Rohlupui ka aw hi fiah lo em? Rohlupui Bawktlang tiraw? Bawktlang. Zanin pawh i va rawn mawi ve. Hmeltha ka tih kha i ni chiang mai tiraw? Hei lo hmeltha ka tih. Hmanzanah khanin. Ngawr aw Bawktlang hi Taite te khua nge BK te khua ka van chiang ta lo kan theihnghilh thut chu aw. I round hmasa khanin i guitar i samsei kha i rawn hruai a tiraw zaninah pawh rawn tawiawm leh che a i ka hmihriat ania la phuah thei ang. Tingtang perh tupa hmeichhia ni tlat tha ve tlat khi khi. Nuni nia engtin in rawn sawm chhuah thei zawk tiraw a va fel ve vawi hnih nan leh nghal enge i rawn sak dawn le. Vanram i Marina leh Joseph hla. Awle, mawi takin min han sak sak la, all the best. Lawm lutuk. E, ngawrh Lalsangliana bawk tlang aw zawk mawle Taite te khua Taite te khaw nula aw a zai thiam ang. Duai miah lo. Aw a va nuam em kan ruk in chhung Lalpa a tel chuan Vanram a chang zel thin. A hmel a tha sin. Lalpa chena chhungkua a chuan hmangaihna a luang khawm thin. Aw ka nghak hlel em e vanram thlen hu. Leia zawng lung ngai mang an cha na mi tui kan run chunga a cham si chi. A bo tawh ang vanram kan thlen hunah. Umm zaithiam pangai viau mai a zai ka vawi khat ngaihthlak na ania i Bawktlang nula hi a hmel a thal deuh a zai pawh ka lo ngaih tuah hlei thei lo a hei Mizo Idol te Youth Icon te leh zai intih sin a awm thin a an thlang thin a a bik takin Mizo hei Zai chuan a intihsiak ngei mai Mizo Idol te Youth Icon te. Amaherawhchu singing competition a ni lo rawn ti se chuan ka pawmpui thlap tho ka ring a. Mizo Idol maw Youth Icon ni tur chuan i hei judge te pawn an en thin an tih hi dik ka ring a. An figure te tin an personality te pawh aniang a an en thin a. Nichina Silvei kan tih te pawh kha a ni ta, a figure a dik em em mai ni, a hmel te a tha a, khi pawh khi a hmel a tha, chuvang chuanin ih hetiang hi zai zai thiam dan inang ro ro ah an bu ka rit, chuvang chuan tha ve tlat chang nihna ka lang aw. Tuna kan chhungkua dam kim ta lo kan tlu leh si thin sualna khur thu ka hian sualna reng a awm tawh lo na hmun aw ka ngaihzual thin Lalpa puatsaih vanram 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 aw vanram chhungkim te a ka lo ka hlau mang e. Zai tha ani maw? Vanram vanram aw vanram chhungkim te a ka lo ka hlau mang e. thlen hunah. Zai a van ngaihnawm a ngaihnawm bawk a hmuhnawm bawk ka tia vanram a chhung kim lova kal ka van hlau em tih te kha a ni a ka sawi thiam dan ber chuanin intihsiakna zai pawh ang lo ka ti hei eh Rally maw inkhawmpui tih vela duh tawk a nuam ti taka rawn zai kha ang ka ti ber a, zai tha ka ti khawp mai. Judge te comment ngaithla teh ang. Eng nge an sawi ang ni? I rawn ding chhuak hrim hrim hi mi tam tak tan chuan special item kha i ni nghal ringawt a nangmah hi star tu kha ngah tlat a tiraw. I zai a rawn ngaihnawm viau mai. I a tirah tui luang del del a min hruai a, tawpah hmarcha thak tak min barh a, a rawn thip leh tak mai a, zai te kha a rawn vin leh hlar hlar mai a. I zai i zai tam tih hriat a, i mikhual lo a zaiah khan amaherawhchu vibrato kan tih thin awtlawk aw phone kan tih kha Tui luang cham del del atanga suar a lut thut ang deuh, khawk rawk deuh a va lut thut ang deuh, aw rawn phone dik lo kha a awm deuh thin a, kha teh kha nangmah ah chuan insum ngai, inzir ngai lai niin ka hria a, i performance chu a that pangngai viau ka ti. Aw Rohlupui a hmasa khan kal bo rawh tih khan nung takin i rawn sa a, chuanin hei i aw hi tui hi a chhuk a chhuk zawngin a luang thin a, chuan i zai hi chu a rawn luang chho thin hian ka hria a mawi thin khawp mai, chuanin aw phone hi i hmang thiam ka tia aw phone hi i hmang thiam tawp a chuan hei zanin chu ka hla duh hlir in rawn sa a ka rilru a lo awm chu hmannia ka thu ngaihthlak pakhat Pu Zirsang Zela khan kei chu nun hlui ngai mi leh hun lo lo la awm tur ngai mi ka ni ti khan a ti thin a vanram ngaihna hla kha i rawn sa a Ka naupan lai pawhin vanram hi an sawi nawm thin em avangin ka ngai ve vak thin a ni. Khatiang deuh khan i rawn sa nung khawp mai a, i rawn sa mawi tha, i rawn lawn nalh pawn ka hria. Tin, a sang lai pawh kha a sang tha vet vet khawp mai a, aw kha ven vak ngaihna awm lo tawp chi ang kha a ni. A rawn san dan em em a khaw maw hetin a rawn chhuak a, kha pawh kha i rawn ti tha ka ti a, i zai tha e. Ka lo lutuk. Aw Hlupui, a hma pawhin ka tia ang deuh tho khan min rawn hruai a tiraw muang chang khan a tirah khan in rawn tia hian rawn del del a, aw chhuak tur a neih dawn lo maw ni le aw ka tia tawp lo hian arh chhuak parh tha tawh lutuk a tiang kha in rawn tia vocal register ah chest kan tih ang te enge he te mix te pawh i rawn hmang thiam viau in ka hria a, i zai a ngaihnawm aw Variety ka lawm khawp e. mai nia. Ka lawm lutuk. An comment tha viau mai. Next round ah a hmuh leh eh Beisei la chhinchhiah tur a ni. Ani hi a sawi tak ang khan star tu kha ngah riau a ni. Chuvang chuanin bawk tlang lam chuanin top 20 ah contestant in nei dawn a nih hmel khawp mai kan duh tawk ang.